Mei thai fa paral rat, ral kuele atlate, bungkuana. Ziak tu Vincent Pachuau. Kevo machu ching chiropin, abok zui thora. A kevo ini vel leng orin achat thazui ta ngala. Roki machuan kudlo beng thak thakin, mu nom lutuk. Uminga mukveatan kavan it em. Tin alo nui haka. Suti lai chuan ralzi kat nek tlu pa kha lo har tranin aron room triari an riat chuan rang taka hoi phei ngalin roki ma chuan an tham ding lopa roki ma hian chin chang eng kim ralzi kanu hne na tanga alo riat ve to awangin angai dan ani lo ve hle ani chu pa chu han thing nokin zik pui tui khan late anti zui zata zik pui chuan mau the tui churon la in roki man chupa maya an the thot ta ka chuan chupa chu aron meng ko ka hantal chu mai an tum chu aman tu thain a hne boka atal chuak lo chiang kher mai ralzi ka chuan chupa mai bul che na chuan ron melin engwanga khanula kharon zui nge inni anti changfal maya chupa chuan rum taka melin in riat ve tul se chu ni chin khan ka hril tong cheu antia roki ma chu lo nui phu thotin ni chin kha chun engma hrelowa imut hlom reng khale ti painan beng hoi soka chuti lai chuan saizi ki chuan boya alo harta aron ti chul mai ralzi ka chuan lompa nget takhan lo phuro nakina kan be chun zom don nia ti in thlam lam chu apan zui ngala thlam chungan lu chuan nula chu changmel takalo meng dirin mintina su aron ti tham triaka ralzi ka chuan nula ihim to e tu manan tina to lo wangche thamuang takhan omro alo ti fata nula chu hoi ruin saizi ki anmu chuan alung chiat aron chuang nge ni amit tu aron dir ngal zung maya saizi ki chuan boyi lungai su ihim to e ti in alo ku avata chu nula chu saizi ki oma chuan bein ain ni ta hlop mai roki ma chuan an mi man pa chu ronnor lutin an nam thu noka ti khan ngoi rengin lo thuro lululi chua chuan ilu khakala hre haulo ania ti na voucher chur maya nula chu ron hoi chuakin chupa mel an mu chu rak thotin min chan ru atinga chul mai ralzi ka chuan nula hlausu engtin ma ti theilo che puar be vekani to e alo ti dam thluama chuta heti hian an ti zuile zata nula ichunga enge thleng min han hrilte pui theina cheka nei chuan ka thei top ka chuang ti pain nula chu amit taka amel kalmaya nula chuan ralzi ka chu en reingam lovin nuailam chu abi le vata heti hian a chan chin chu soita ka ming chu ro lu apui ania chuan puilal ton liana fanu kani an mi man pa chu kok pa in hemi ta khuwa hian min ron run thutin kan tlangwal tele nu nau zong ka chung te nen that vekin an pasal tha ke voman a meya tan min hruaya kongla ka he pa hian ke voma omlo hlanin min sual atuma kalo tran ve awangin kalua molin min vua chuti lai chuan an pasal tha chu alo kir le ta ka wangin a chun zom ngam talova ke chu engma hrelo angin ka om der zui ta tlata ni khuwa ka hrelo ni anga in min ngai sak lem lova chu rem changa la in katlan chuak ta ani ram hnoya ni ni zat ka thang hnu in ka chaw lu tuk chu ka tluwa ka har le chuan hei in bula ka lo om ta ni hi tia soizong pon alung a chele ti hriat takin ain nit le deuh fai thina zik puila chu mei chia ti taka alo in suve zau boka roki ma chuan nula iturna sa hle mai van nei thlak takin kan pasal tha hian alo hu hlau chea ni lo se chu heng mi tlak tlai lo te hian an nang ching ngei don che ni chule alo ti ve chara ralzi ka chuan ani le nula
hepa hi engtia ti ngei du ti in an mi man pa chu an kok dawa maya chu nula nun nem mel tak o ka chua ka moi lovin thadro aron ti mi mai chu ralji ka chun makti mel takin nula chu a en hau mai nula vek chuan hepa ngei hiani kapa thattu chu ati khur le dara aw ka chuak chu thin rim le ril runa in polani ti a hriat hle roki ma chuan phur takin chu pa chu a hruai chuaka an chuan nu rei vak lova chuan han tre that thom an ria are zui ta mak mai nui vur chunga lo lut lein kha ni mai alom ala ron tilung lung le ngal ralji ka chuan nui suk pain lom pa nge I naitline alo ti ve supa lo sul ho hun vel ani chuan ralji ka pon amma tur chu a thlo zo to boka rolua pui po alo har tha to bok nen in lampan chuan an in zui ho ta thliai ya an khokot chuan thlen chuan fe ho dang nen in to khomin ralji ka tenu fa in nula mel thatak an ron chom hotel chu makti takin an mel le zau thin ralji ka chuan engma soi ta nge ti heksu an ni ho lai nan zot she fe boxi zona mit meng chuan ralji ka chu an mel le zau thina roki mala chu atong du ve te reng nen hemi tum hian angoi tlat mai boxi reivak lo an thut muan hnu chuan in lampanin an kal le ta hloma in an thlen chuan ral khuaya chuan an nula ron hon chu en wangin nula nang hi chuan puilal ton liana fanu inilo mo ati phong mai rolua pui chuan onie kapa chu isiem ni tin an zot le vara ral khuaya chuan sia ani kha lalfel takani adam thang chu mo anti chu rolua pui mit tui chu aron nam ngal triama chu ral khuaya na mu chuan nula engti ziange idu lo zong ka soem ni makti mel takhian antia chuti lai chuan ralji ka chuan rolua pui ta chan sin zong chu a hril fai takela ral khuaya chuan alo ni mo nula heta hian him to fanu kanei belani mai alom thamuang takin omro atidam ta thluama ralji kalam chu hoin taya keivomalu chu ila mo tuna chuni film khur hle nga yang keivoma ai na pha pui pasal tha roku male thang bongaten an hriat hun chuan an ngoi bo pui mai lovang nunglama mit nei ang karai oma chulang englai main film khurna hlo ngai lo la film khurna hiral thuam pakhatani ti hrerengang che ti na hril ta dapa ralji kapo lo pu ngatin kapa ka hrerengange ative sapa konge lalina chinte kan hril ve ange tin ral khuaya chu achuak zui ta nga la rolua pui lo in nit le fai thin chu zik pui chuan pui I thil tor hi ka hriat thiam pui che ma se in ti pachang la zang khua hi ala bung bu vele emang ti nan hne mol maya rolua pui chuan kalome ti sap pa in amit chu an nuai chata ral khuaya chuak ta kha lal ina lutin lal sai ngura hne na chuan afapa in chuan puilal fanu aron hruai hodan vel chu ashil mala upawm ve tang po chuan lo ngai thlathapin asoi zo chuan lal sai ngura chuan phulmoi pasal tha keivomalu chu ka pasal tha in ala mo keivoma kha in malbe a chuan hne thei anom lovang anti thin hi chu kalo hreveya ka pasal tha laka alu a hlo tamai chu rinpo harlek lekalom mole anin beilai mutu anom vem tinan zot zui zata ral khuaya chuan pasal tha rokima om ve ni ome anti taka chuan lal sai ngura chuan tlangau pa nang ka pasal tha rokima chu va kolok ta che anti ngal zata tlangau pa po chuak vatin muam dan hi vela chuan rokima nen anron in zui luta lalpa engani ta min han ko vete miela poi haya omem ni aron tilut ngal zata
lal sai ngu ra chuan poi hai om lo ve voinain thil ton vel han riat chian kadu mai ania imong khan hung fel photla nui deuh hau chung hian alo ti dam thuama roki ma chuan thut mun han rem that pa in lalpa voin kan pasal tha ralji ka te in beilai chu pui mep takani anti ngal to maya lal sai ngu ra chuan achin chuakin han soite chumi hriat du chuan ania karon ko tir che alo ti vata roki ma chuan o han thian kharin ralji ka te lo a thlena tanga thil thlen dan zong chu mai nei hau lovin a soi fai ta lenga a soi tu ina uar thiam boka ngai no man ti kher mai lal sai ngu ra chuan chu keivo ma chuan ka pasal tha chu a khan lo vi mo an lo ti bawa roki mala chuan du ningat se chu anin be chung khan ji ka khan voi thuma that manang chu khivar var chung hian a lo ti sam eta lalle upa te chuan keivo malu la tu pasal tha an nei chu an hlimti an mela a hriat thei hialani roki ma chuan hu chuan lal sai ngu ra chuan ral khuaya hnena rala chuan puilal fanu chu kan hnena om mai se hei fa po kan nei lova kan fanu ani mai alom ngai dan le ti nan zota ral khuaya chuan e khai lalpa ke yan nial ruali ni hleinem ma se ma du thanna da sakta ila a thalo mo anti ve thunga lal sai ngu ra chuan ani te take ama chan him tu te bula om te po alo du zok theya engpo ni se zana ka pasal thanen chuan ron leng lu thrim sela anti ta ka chuan ral khuaya pon ni tuke karon kaltir donia khonge country nange zanria bar po hun done ti in lal in chu santa a ral khuayan ina thlen chuan zanria bar turin an lo langa thapa rolua pui po lo in tuai fai to in athom no te lo thlak ta bok nen mela lo lang thar deuh sar to a ral khuaya chuan tayanu zanria bar kan pe chuan I bar mayang umiang zanria bar zo lalin tayale pui hilo leng te se ati kha antia rolua pui chu alo mengko mai chu ral khuaya chuan muin pui engma hlau tura om lo vania atidam dupa zanria ten bar zo chuan ralji kale rolua pui po lalin lampan chuan an chuak ta a rokiman ron pha in kha nangni nu pa chu khoilam nge panin tuma aron ti fiam chula rolua pui zak chuan ralji ka chu amer sala ralji ka chuan lompa le tamai mai thin hi o hei lalin local te umin tia kan han kal zok done moni chu kan tia alo ti ta ka chuan roki ma chuan animo zolbu ka kalo nga kang che in rei lovang chu mo ti paina pen san ta nga la lal in an thlen chuan lu te han dilin tlangau pa in lu tura lo ti chuan an lut nga la lal sai ngu ra chuan e kha in local theimo rem lai a khan lo thu ro alo ti dam thuama lal sai ngu ra chuan rolua pui chu nula mel thata kani ti a mu chuan afanu angalal ina omatan chuan a it kher mai ma se lal ril rutha ti taka rolua pui du thanna piang chu pom atum ran thovani lal sai ngu ra chuan rolua pui hna chuan shevek to ma se a ming te zotin an chan chin te an zot thale a rolua pui pon thatakin a chang ve zela afanu anga lal ina om tura asom na ero kalowin ngai tu don nia ti na chang thunga engemo an soile nu chuan ralji kate pani pon lal in chu an chu san le ta a rolua pui chu ina atha le nu chuan zolbuk lampanin akal chata zolbu ka thleng trep ti a chuan tlak veng lamatang chuan sa atla e ron ti tur ri a hreta rang takatlan le tin an ina chuan a silai le a chem chula in satlang na lama chuan man mo takin atlan ngal thuaya azuk thlen chuan nu pakhat hian khurdar dar chungin sapuin an vok a hnu liam na lai chu alo kok wa maya ralji ka chuan midang pong nga khotlai talo chuan
sapuin vokan hnu thlang na lai lo pe huna chuan aliam zui ve nga la ralzi kaliam hnu lok hian roki male valu pa tele tlangwal ho chu an ron thleng ve nga la ralzi ka lo liam to ti an hriat chuan man mo taka me cherte siam zung zungin an liam zui ve ta nga la ralzi ka point sapui hnu chu chui zelin kor ruama zuk thlenga kor kam le lama chuan sapui chuan tran lo kho in avok lak alo bor chil run chu amit fim dang lambik tak chuan awang theita ma se chu sapui chu karemin aom tlatlo ralzi ka thoma hriat hnu phei chuan room chur churin avok lak bula chuan avei ton chen maya ralzi ka chuan an tin wanga chuta ruam khok roi khop chuan asilai chu puak ta dur mai sapui po huk tuarin ralzi ka omna lama chuna ron zuang dok phei zoka ralzi ka din na tanga hlam nga vela chuan room chur churin tran mun asiam ta chuta le fei khot luk zetarangin aron zuan ta zok mai sapui ron zuan rual chi khan ralzi ka chuan asilai athe thlatopa achem chu phorngalin sapui ron zuang kang hnuai a chuan tlenglu pa in achem chu chunglama an vai chuak puata sapui po ahu thota atlathum chok mai ake ma veilam chu akhum hnuai dewa hian alo chum mok mai chu ni in achet po akhor pha deuh ti hriat takin ache amuang deuh tarai mai chuti lai tak chuan valupa minglian ale tlangwal ho chu ron thleng thlave in silai man ngam ni to heklo an pasal thale sapui rol tak in machon lai chu an thlir ve tangota ma se sapui tan nu khan thla na tham ni heklo ralzi ka churang takina zuan le thut mai ralzi ka po alo in thla da man thela sapui ron zuang a mu rual chi khan adin na mun son hau lovin thuniamin achem chu akut king nia domin sapui na ron bo chil chia tia chuan chhozong in alo nor ngek maya sapui chu tho hokin atlathum troka cheson thei to si lovin arum deuh chur chura ralzi kala chu lo in thiar filim man to heklo sapui chuan delin sapui hnuai a chuan amutlon ar maya achemero ala hum ngar tho atha zong som khomin achem chu an kar deuh sala sapui po chu room hokin azal zuita a roki ma chuan rala anti tuara ma se chang tu om tatlatlo mangang takin sapui chu athi tole tolo po ngai tu changlo chuan azuk nai chil thuaya an hoi vela ralzi ka hu mai silo amei cheran lek niam chia chu sapui hnuaya ralzi ka ke ron lor chuak chu muin ron tlan thoi ro ati ta chul mai tlangwal hoin sapui an han la son chu ralzi ka po tho hokin akhu ngal bor mai sapui oma alung po haka ralzi ka chem lo la burwa mai chu valupa minglian a chuan han phoi hroin ralzi ka chem chu thlek wangin hetiang hriam hi chu mang lo la kan chan thei hil don chen hi mole tin ralzi ka chu anu vara ralzi ka chu ron thu chuakin roki malam chu a hoya avateu ther vele arit nek maile ngala azong changchi lo khopang tin anui haka roki ma chuan fiam thu na chi po ni lo kha lo ti hluk pa in a thian pa chuan kai thowa le sapui zon na tur le hei pitluai vok zon na tur hi buai puyang o ti pain hlang siam na tur la tur chuan thanglama chuan aliam ngala ralzi ka chet chuwa ve tum chu tlangwal ho chuan an lo phal lo na samai nang chu lo om mai ro an ti tak tlatawangin in thla hrung ru tak chung chuan valupa minglian a bula chuan a thu ve ta a hlangten pe hnu chuan ho lui chungin sapui le vok ruang chu zonin kho chung laman panta a ralzi ka chu sapui ne na zon kop an tumpo a atran tlatawangin sapui zon na hlang nung dewa chuan azui na kalve ta zoka kho chunga lutin lalmuala chuan sapui ruang chu an zal tangut mai
lalpa chulei kapui sanga dingin nuideu vur chung hian ole kapasal tha te zara sapui chim om tak mai chu tukzal ani le ta tuna sapuyan beidan soiturin valupa mingliana khalo chuak sela antia mipui te chu an audur dura valupa mingliana chulal bula chuan dingin sapui le ralzi ka in beidan chu uar takinan soizar zara a soituna soithiam boka tu ma rengin thoman chualo a soizo chiatia chuan mipui chuan ralzi kati in an aurul hul tamai lalpa chuan aban aron phar chuak duwa mipui ta chungoi ru ti po ngai lovin an re ngal thap mai chuta lalpa chuan khonge ka pasal tha sapui hnuk chat tu nge chu kabula ron chote se antia tlangau pa ka sekino khan ka thathum zu kha hanlate anti zomle zata tlangau pa po anna tlin takin sekino chuan lalpa thathum zu engku mai chu aron choi bo zoya amman mo lutuk chu ain chui khuta lalle ka puisa nga tang chuan atlate uther ther kher mai valupa mingliana chuan lo man lo sela chu vaivut bar hungin lalmuala athlok thlange yang chuti chung chuan asekino kenero alo lahum ran thova ralzi ka chuin thlahung takin lalpa bula chuan an dinga lalpa kuta tang chuan sekino chula in tlem an in zava mongkon lalpa zu nge athum na roe hati dam song mai ti in lal chu a han pek le mayan tuma lalpa chuan e khai tlak popro alo ti ta tlata chuan an thok khat pop mai chu a kai ngal deuh chok thei hialani ain zo chia chu kutan lo beng dura lalpa chuan kut chu han phar le in mipuyan ngoi ta mo tia chuan atu ka sapuilu ai tur thu an soi chu thoma thakher mai ralzi kan mei thai pi thluai vok la tu sapuyati lumatang po in nitama vele ta rolua pui po ral khuayan ata nanom zok tur thu le lalfanu ani awangin lal ina om chu ata na dik zok thu te hrila a soi pui chiam hnuwa lal in lama chuan a om ve ta a lal sai ngura tela fanei lo ti taka an lomin rolua pui chu an duat hle maya lal sai ngura chuan tuna chuan fanu ka nei ta ti in anui vur reng he ni to pera a khon bol te pon an lom pui hle ani rolua pui la nula mel thatak ani baka rual ko mathiamin upa ho po chuan an limpui dar thin ker mai mase rolua pui hian ralzi ka amuzing thei tatlat lo chu akhuwa har ruviu maya ama ngei point makain ti lal ina omatang hian ralzi ka chuan a thin lunga mun thuk tak achang ti a reve chawani tu khachulal ina ralzi ka churon lut hlolin rolua pui hnen a chuan ipa omem nuisak pa hian a ron tia rolua pui chuan lo nui let se pa hian ome kapa hei uzi ka lo kale antia lal sai ngura po tho phang mel taka in noi chat pa hian e kha kapasal tha chu iwa ma ve apoi mo viu aning mo aron tinua nuwa ralzi ka chuan poi mo lutuk phei chu ni lova hei naktuk lama zanlinga riak vela ram chu kan tuma karon kam thot ve hrim che chin hriat lo han bo dai chu kapa ka atangin shele don tho mala hei lalfanu mel tha mu na ni pa fomin keima ngei ron lan ka du deuh mai mole ti pa in rolu apui chu an mel rala rolu apui po chuan holo ti hriat takalo mel pa in azak chu asen deuh trana chuat lam chu bi le thuaya lal sai ngura chuan animo koilam nge chui tum deuh ti nan zota chua pui ram lam khu kan zuk wang mai chin don nemoni chu kati dewa ti in ralzi ka chuna changa lal sai ngura chuan animo chua pui ram lam khu kan lu chu avak lova sa poinan bel viewin karing nang mai nem ni kalitum ti nan zot le a ralzi ka chuan roki male rol thar pathum vel kan hruayang chu
tia a chan lai chuan ro lu apui chuan ural enge min lo honang ron ti ve zawa ralzi ka chuan e khai lalfanu chuan adu zong te han soi se tran tlang ami po ni se kan kalwang wang mayang chu nui var var chung hian an tia ro lu apui zak le si chuan ale an chu awak ringota emo an soi nu chuan u pathen khat an ron lut ta boka ralzi ka chuan lalpa tuk chuan barte hun don tong ka zu honge ti na chuak ta ro lu apui chuan kong ka thleng thla in ural zana ron leng ro zoite hian an ti sapa ralzi ka chuan kan tum don nia ti pa mit ko san ak chung hian in lampan chuan akal ta atu khualo var chuan roki male rol thar pathum thuama zo belale ro moya tenen chuan tuk chuan bar ma devin chua puingo dur khup lam chu an pan tawang wanga chua pui hi an khoram wal chung chia chia om ania tlangwal thachak tan po nileng deuh tho kalani ve reng renga nia van lai zol vela chuan ralzi ka chuan e khai kan kal thui to bokalom le chuama in rila tram to em hei luite kan hnai boka cho fa kang o tia thut mun rem ngalin an chafun te chuan phon ngal sapa chon bar zo chuan puartlak rual pa vaibel te zule wangin an kalna tur lam chanchin te chu an phul pui luta chuti lai tak chuan an pialam churi le san thina an rol thar ruai te chu an hoile sak thin roki ma po chu a in ring ru phan to hle chuta le singnelian em hi aron chuak ta roki ma chuan silai chu alek ko rang kher mai ma se ralzi ka chuan lompa isilai khada thate ti pa in chingnelam pan chuan an pen phei chata chu chingnela chuan nel ti hriat tak hian alo nul thuak mai ralzi ka chuan alu a chul thuakin an thut cholna lama chuan a hruai pheita a thian te chuan an nel lo hle mai roki ma chuan in ti huai luin chingnelu chu awa ban ve da arin lo tak main akut chu alo lia sak lup mai chu roki ma mak ti lutuk chuan ralzi ka chu an mel le ngot thin lompa engtin nge an tingota ralzi kala chuan ka u naw ka seilen puyan hi heilo po hian la om nualang nui sang chung hian ala ti zui an rol thar ruai te mak ti lutuk chu an ka ho ringot mai ralzi ka chu kunin chingne beng bula chuan engemo soi hian an phun sapa chu chingne rol zet mai chu alo chuan lama chuan apil le tadai mai roki ma chuan lompa i bethelo mo tin makti mel takin a thian pa chu a en hau maya ralzi ka chuan nui sak pain bethei ran love ma se thlasik voi som chuang han chen chilve ula chu anti tur hril dan chu in thiam ve mayang atile maya tiru kalisiam tongu anti zui ngal zata chua puingo lampan chuan an kal le ngal chara nitlak don ruaya chuan chua puingo chung luite pakhat kama chuan an ria buk tur sualin an buenak nak to hloma an rol thar ruai te chu an zama thatlang boka karlova mi pangaria theina tur buk chu an peita thuai mai khuala thim lo boka ralzi ka chuan zanria me tur kan dap china nge ti in luite hnar lampan chuan a chhota ngala thui po kal ma chuan sakhi tuai toitora tlan chu mu in an kam ngal thora sakhi po chu zuang zokin atlale chu azal ngal der mai a sakhi ka lam chu panin apo bahlat nola anria buk lam chu apan le ta karlova ria buk chu thlengin zobela chuan alo lak thak sak thuaya luite a chuan puang ngalin asa thalai le a chek te chu siamin zanria chu puar takin an kil ta chua puingo a hian zanthum riakin ralzi kan zukchal pakhat kapin rokiman ngalmal aka poka
anili na tuk chuan ei khama chuan sarep an zo tok phurin kholam an pan le ta a an holam chu ralzi ka ngai chu a tha theile tatlat lo ma se tu bula ma soilo chuan afim khuru kher mai khuan nai tul tula angai thot lo na azwal tul mai si lenglen hun om vela chuan an khodai chu thlengin ralzi karil ruman mo to chuan chol khomuang lovin khochung lu tur chuan ma ruai ta a khuan han lu chu an thil hai kher mai lim taka an lo tual chai na chu in kang mut khuvung vung le mit thi ruang bak mu tur an nei talo ralzi ka chuan aphur chu ngat lokin an tlan kual zunga an in zon an thlen chuan an in ban lo lamut khuvung vung mai an mu chuan athin rim lutuk chu ain hum khur ngat mai amit meng chu ron danglam ngalin ring tak mai hian aw tarong rong mai chuta a aw lai chu top thutin lal in lampan chuan atlan le ngal lal in chu alo la kang velova rang takin lal in chunga chuan tlan lutin thim tham zinga chuan ruang ni om takhi apal noka athil pal chu kun hniamin an bel chianga alo la thofai ti a hriat chuan tap mei chu an chem al thuaya ami palpa chu an tlang aw pa lo ni in a hliam tora tang chuan re dai don lo ti a hrengal maya ralzi ka chuan tlang aw pa lu chu dim te a choin a beng bula chuan tu tenge an zuti ringota aron chan po abei sei lo lai chuan tlang aw pa churon phun sepin ralzi ka chuan a beng azudo nai thuaya tlang aw pa chuan phulmoi alo ti sapa aleng ora achat thlazui ngal chuan i maya ralzi ka chuan lal in chung chu an en kual zunga alo nok nuai mai boxi mei cher siamin pona atlan chuak le chi chu lalin pia deuh komkara chuan thom engemaw hi hria in apan hnai vata valupa hmingliana awa mulol mai liampui tuar ti hriat takin alo then deuh chaka ani po chu en kol na tha adon lo chuan re adam arin om tlatlo ralzi ka chuan uming enge thilom zia tu tenge tinan zot to maya chuti lai chuan roki mate pali po anron thleng ve chi aboka valupa mingliana chu khu deuh khakin tho ahan lale hoka zika phulmoi khuaten ni an pasal tharo khu male thang bonga ten anron hova lal chung kuale I chung te po an hruai ta ni kha ka thei top chu ka chua vesin ma se tia chol tatin tho an lale hama kanin ring lo lai minron hup thu tan ni a kan tang zo talo ani mitam takan hruaya voin ni thang her hreta khan khuan chu san ta ni kha hanti zom le in athu soi top lam phei chu a hriat thei chang chawani a soi zo chu chaw ti hriat takhian thoko kokin achat thla chu ani zui ngal tamaya ralzi ka thin rim lutuk chuan rokhum kalau kal nge yang nang po thang bong ilu kalak ma chuan ka chol lowang ti sapa chuan ading chuaka amit meng chu rap thlak takhian I ringot chutiang takaralzi ka thin rim mel chu roki ma po chuan lamngai heklo rei po en ngam lo chuan nuai lam bi in ain hum ru ngar ringot maya thua mata thian thum po chu an thin rim kher mai chuta ralzi ka chuan zanina kan zui ngal don nge khowar kan nga kang tin roki ma chu amel kal maya roki ma chuan lompa khuang ngak war photila khowara thatharin an hnu kan zui zok don nia mei chia tenen an ni dona an kal chak thei chuang lawang alo ti dam thuam ta ka chuan ralzi ka po chuan ni ro se ho kan phur khalal ina hian I thlen lo angu zanria po kan lai lo kha ati ve ta a thang bongale rokhu mate po in an salman te chu ruam pakhata ria pui tumin an chola ani thian dun hi an ngaya tha thei tlat lo an ai na pha pui ke vomalula tu kha khuan beilai khan a omlo tian hrevetlat mai si
kha pasal tha khan an sul hnu te kha aron mu huna chuan an hnu aron chui ngei nan ring tlatani keivoma an ni poi nan chung en lupo la thei tu chu minamaya ni lofang ti an ring thiam maya chu wangin film khurpo an film khur hle rengani an hu dal tu tlangwal panga da in chumi te hnung le a chuan tlangwal panga bok da le in an mani zui tu an om le om lo chian turin film khur takin hetiang hian ruam man na an siamani an tlangwal hu dal te poin zui tu an om mai tak lova chuan zanlai ar khuan don vela an riam mun chu an ron thleng vele ta a pasal tha ro khu ma chuan chanchin te alo zo zung zung nu chuan ral venga ding turin tlangwal panga chu ada an chau tlang poka karlova an muhil tabor bor hloma vartiana thovin an salman tenen chuan an kholam panin an kal leta a meichia tenen an ni nuaya wangin man mote ma se an duangin an kal so theitlat lo thangbonga thin chuan a tur talo a chau zual pani kal hlei thei to lo chu eng khosoi set set lo chuan an luan chok mok mai chu meiche ho chuan khur zoi mai ral khuaya thin rim lutuk chu room hokin ain hum ru ngar to mai chu chulal sai ngura chuan lo hmuin in sum turin amit mei zawa ral khuaya chuan a ke duanga amang thei talo chu poya tikher mai ti theila nei der silo chuta afapa an ngai tu thlenga an lo ho to angem kan chanchin te hi an ron hreve to angem ti te angai tu a talang chuan phulmoi tlangwal pakhatin abiak na po chu alo hrelo ni in chu tlangwal chuan kabiak cha chu ivain langeng vemole ti pain ral khuaya chu an tlo pop maya ral khuaya la chu kele lam thalo alo ni bok nen kong thlang lama chu na petek thata dai mai sai ji ki chu lo tre ngal tuara pasal tha thang bonga chuan in vabeng chengve ti khurin ral khuaya tlak na chu athlir thlavung vunga chuta adam chuak chung lowang kal zel ru ti in ama chuan ma a hruai le ngal voka sai ji kile zik pui chu mit tui tla zoin an hoile trok mai an mani veng tu tela chuan an nor dot mai boxi ril runa tak chung chuan malam panin an kal vele ta naka sai ji ki chuan ril ru chung ril na vong chung chuan ka fapa khongeyom ipui kan mamosin tina phun sapa anu phun ri zik pui na hriat chuan amit tuya dir zung mai rolu apui la chu ro khu ma chuan in ti ta tu takin a hau tlat mai boxi ril ru aral zi ka ko mol chung chuan ro khu ma chuan akal naka khatia ral khuaya tata kha shui noka ake in ba tangin alet ling zong in ain khai no maya abula hruizam te chumanin a thei top chua a bei fat nuwa ake tang chu a phel theita ma se kut tha a mang na sa to de nge ni ain vuan nget zolo chu hnuai lama chuan atla thale puata thingka ka anak so chorin ni kho helovin aom zuita aron harle chuan khualo thimto han tho chua mayan tuma a theita derlo anak churon na zokin amit sula ni kho helovin aom le tamaya ralzi katepo khovar ma de vatuk chuan buat sain an bar ngal soka a then chu funin man mo takin ral ho liam na niya an hriat lama chuan aliam zui ve ta ngala thui takan kal hnu chuan an mi ta cholna ni om tak chu hmuin man mo takin malaman pan le thuaya mong kon le phul moi in kar hitlangwal chak thatan po kara zan ni emotal chu ria angai thina wangin an mi te hi an khua an thlen mang e yan an sin tumin an kal sau mai ralzi ka thin rim chu arum le hmut thin nia van lai zol hun vela chuan ruam pakhata an lut hlola chulai vela chuan mi tam tak riana hnu ma ti hriat takan hmuwa an sul hnu te han chian zungin
ralzi ka chuan tukin vela helai hi an chu sanani don hi zanina chun kan nang man to nge yang tiru i man mongu ti pain ma an hruai ngala tlangwal chak tha the tho an ni boka an kal sot kher mai ni a thlang her hreta chuan an kong zo la ya thi sen luang zu mai hian muwa chulai vela chuan an han wak kual dewa kong thanga chuan ruang pahnih an hmuta ruang ten han lak chua chuan an khopa kumbi tamlam to pusang man na tenu pa an ni ti an hre thei maya an thinarim hlom kher mai thui vak lo an kal le chuan kong thlang lam lo pe thlasun mai an han mule a an zuk dak thla chu an hnuai a chuan ruang ni om tak hi an mule ta man mo taka chuk thla in an thleng thla thuaya ruang ni om takan hmu na hmun an thleng thla ralzi kan an hmu chiang chi churang taka pan hnai ngalin kapa tin an soi deuh noka ral khuaya chu aron thoko ka ron meng diarin taya inu ta kho zuiro aron ti ta sap mai chuta ral khuaya chu konga la chovin mun rem laya an han mu that hnu chuan tuitle man han tula ral khuaya polo har thadeu ta in zoi saphian taya ke chu min ngai tu su inu le inaw te kha va zui vatro mi som level bak an nilo aron ti tham triaka ralzi ka chuan thuama le zo bela chu apa lo puya kholam muang changa lo pan mai turati in roki male romoyanen an pathum chuan an haba khau tak tak mai hlen tur chuan malaman pan leta ni sukchen vela ni chuan me che han tre that thom an reta thu mai ralzi ka chu ding chatin thom chu an ngai thawang wanga an pia mautluk ni om vela tanga lo chuak ni in asia man mo takaduk phengal purin karlova an thom hriat na chu an wathleng thuaya tlangwal pahni hian an khonula pakhat chu achip sama thamin kalro ikal du lo chu ni lu kala ani mai tin an lo voucher chara chu nula chuan khonga in min hra thiam teu ka kal thei to ngang lovani in du le min that mai ro alo ti ve tro ka tlangwal pakhat chuan chuti ani le nom chen nan kan man hnuwa che kan that chenga ni mai alom ti pa in nui lui ti hriat tak hian an nui haka chuti lai tak chuan mi in kakal thei to lo an ti chuan ti lui lo mai tur cheu lo ti rian hreta rang takaron hoi rual thotin ma sen tlai lu tukta mau bul chang zum pani ron thlok furu chu an mu man ma sen mu rual chuan an shoka aron lut ngal roi mai si thingthidun ropin an thoridun bora bok khupatlu topin thole tur anom talo nula in ralzi kate an mu chuan alom lutuk chu amit tuetla zoi maya ralzi ka chuan nga ki midang hi khong enom anti ngal tonga nga ki chuan anom hlavak lovang ma se ralan tam lutuk in vat hi vekang alo ti thuaya ralzi ka chuan nui sak chung hian ani ma na heta hian lo omlok ta che kan ron kir le thuayang ti pain nula chuan mel zawa nga ki chuan kal chuin tum tra lamo phim khurruo ke chumin ngai tu su alo ti ve vata nga kina ko pu na lama chuan liam le ngalin ralzi ka chu du pur to mai an ma amual pong deuh eu chu an lon chuaka an thlang ruama chuan an mi lai te lo chol thap mai chu an zumuta rang taka tong hnung le ngalin ralzi ka chuan romoi hnena romoi nangin kan nula khalo vom puila lompa nen hin kan zubi nai chin photange tin an kalna lo lama tang chuan helin an mi te omna chu chimlam dewa tanga po turin an kal ta ngala an lon chuan amual an han hel chuan nuwa chimlam dewa herin an mi te chu nai hretin lungpui lian deuh pahnih loading thiang rual mai phena tang chuan an bi da ka
arin ai nan lo nai to chu ni in rang takatlum lut le ngalin phim khur takin an bi thalea athil zuk mu chu an atilom kher mai an mi ta chuan ria buk sualin a thenin zanria an lo buai pui sat lai azuk mu ta ka chuan let le wangin nula an kalsan na chu an va thleng le thuaya let le davin an pia deuh ruam chung korte kama chuan zanria tur chu an buat sai ve ngala ralzi ka chuan an omna bulvel chian turin an kual zunga an omna chak dewa chuan puk thafaran mai chu muin an en kual thuak nu chuan a thian te chu ava poleta ralzi ka chuan solaya son puk thadewa oma ta son nga kile romoya hian minlo nga kula naktuk tlai lam thlenga kan lo la let lo chuan kholam panin in kalwang wang don nia ngai tuam kan ni lowang anti zunga zanria ten pe nu chuan bar sokin apuk mulama chuan romoya te pani chu ruai pheile te in roki manen chuan an mi te in khuarna lam chu an pan leta a heti lai hian khuwa thim tran to a phim khur taka kalin amma a an tom na lungpui phena chuan an tom takhar mai ta chuan khuwa ngak tlain zanrea chet lak an tumani hun chu akal muang an tikher mai ralzi karil ruman mo to lutuk chu arum le ngat thina ma se do theina hi hlotlin na pakhatani ti a hriat chian ema wangin ain sum ramani khochunga chun omse leng hon ar akuang to ang ti vel oma chuan an mi teria buk lam chu an hnai ta hriawa kongkal chawan ni bok nen a then chu an lo hnar bor to ma se pasal tharo khumale thang bonga te chu an lo la phim khur kher mai ral veng po thuan in an dati an muthei ngal maya an ria buk ma chuan mei pui chep hluin mei pui atanga hlam som vela chuan an salman te chu phuar chungin an thu khom laya an salman te omna ma hlam som vel boka chuan ria buk pakhat hi an sa boka ta chuan an pasal tha ro khuma chu muin ria buk mor tong bera chuan pasal tha thang bonga chu amuthunga zana lo rei zela zan layar kuan hun om vela chuan buk chunga mu te chu an hnar tlak to ral veng te po an muthu chu an budeu lak loma ral zi ka chuan chet chu a hun ti hriain thom nei hau lo chuan an mi te thut khom trai na lam chu a nai phei zela an bullok a ral veng muthu lok chu a mui hupin a hroka an zai hroya atal tur chu kherbet tlatin azal nuwa chuan thom dim takin a ruang chu a hnuk sonta a ruanga da fel hnu chuan a pia dewaral veng pakhat vaibel zu hlat om na lam chu pan pheile hriavin thok le khata zuan zok pai na chem chu an vai pop maya chu pa lu chu alir ngal tol mai atak salam chu dom bet ngal vatin an hnuk son le ngala an mi te omna chu apo theita tlangwal pakhat chu mui hupin keim aral zika an phuarna che hi ka phelanga midang te hi thom nei hau lovin lo phel veng che ti in chu tlangwal phuarna hrui chu an zai chat moka akal san zui le ngala amazon a buk om lam chu pan thanin ral veng dang te mu hau lo chuan buk chunga chuan a luta alu atanga rei vak lova chun silai pani le chem panga hi ron la chuakin an mi te omna lam chu apan le ngala tlangwal ho chu pe in akal san le ta roki mapo khan ral veng pani chu da tha in buk pakhata lutin an ral thuam te chu athir chuang ngau zela chutia film khur taka mel ma te ral thuam an thir chuang ngau lai chuan film khur sen lo chin an lo nei nge ni roki ma chuan lungrap hrualin atluta khut mai athoma chuan buk chunga mu pasal tha thang bonga chu ron har ngalin tunge aron tita du mai le roki ma chuan kain thiar tur kain sui thlu pala lom le anti ve ngota buk chung thom chu are zui vele mai boka roki ma chu tho huai mai ma se pasal tha film khur thang bonga chu alo mu mai ozo lo chu ni in
thom nei hau lo hian lo chuakin ro ki malam chu apan pheita chu chural ji ka chuan alo mukhiu mai si abula lungtum chu charin ro ki ma omna lama chuan an vom pheya lungtum tlari raka chuan thangbonga chu le hoi fatin tunge khata engei ti ati thum le du ta ro ki ma chuan ama anron muta emoti in achem chu alo hum nget sau thunga ma se alampana thom lo phei chu ale zongin ari pheile ta ti a hriat vele chuan thim thama chuan a pilbo ngal fata thangbonga chuan thoma hriat na lam chu pan zelin awan nei nge ralji ka te van tuai zok ni ralji ka te ral veng tha buk hnung lama an hnu phei chu avapal chuak ta hlau mai chu vele ring tak mai hian thoro thovek ro ati ta tur mai chu au thom chuan mong kon mi puite be seina chu ati top chiang kher mai ralji ka chuan in thiar filim hun ti hria a thim thama pilbo atum chia chu mei cherak tur thom a hreta ding chotin an khomi te omna lam ava en chu vanwar hnuai a chuan mi papakhatin mei che pakhat a chip sama aphi tholop lai chu chiang lo ruain ava hmuwa let le atum lai tak chuan abana ro ki ma chuan lo man chatin a hun ri lo aron ti sapa ma seral ji ka chuan kham pe che o kha a farnu o nge nia a hriat tlata wangin in thiar filim mai atum ta hau lo phulmoi tlangwal te chu an ron tho chuak vek to in an ral thuam akim lo ti le an ral veng te an kim lo ti an hriat chuan an au chu to mai si an phek buaita aniber an mi man te an han en chiang tur chu mong kon tlangwal an phur na phel to ralji ka ten hriam an lo pek ruk to te chuan thi le thi ti in an lo be le thut maya phulmoi tlangwal terin lo lu tu ka be an to tak thuta chuan an che buai ta tlat chuti lai tak chuan mau bul chang hiron thlok le fur thinin phulmoi tlangwal te chu an thing thile nok thin ti pasal tharo khu mana mu chu rak chul chungin film khu ro ti tuar chungin mau bul chang ron thlo chuan lam nia a hriat lama chuan a cheng rang chu met puak ta dur mai maserin ka ani awangin poyero a khoilem lova ralji ka chuan thingbul hrang bel kual zelin amau bul chang chu a thlo chuak le fur thina atum chu hla lo chiang thei kher mai phulmoi tlangwal te po som chuang ma an tluta mongkon tlangwal te po an tlu ve nual to nu nau chu om lo se in thiar filim mai thei chu an ni na a an nu le pa an nu la te an ngai tu awang chavin an la beilet lui sham ani ralji ka chuan an tlangwal te an tlu zo tak ngial do na hria in an in beina hmuna chuan aron zuang lut ve ta chu ro ki mana hmu rual chuan ron zuang lut ve ngalin an han in sam ta tak mai chu phulmoi tlangwal ho chu an tlu ta zoi mai thangbongan chu alo hmu thiam thuaya ralji ka churon panding chatin anin machon taran mai chutia an pasal tha pani anin machon ta ka chuan tu lam ve po chu chol ngal thupin an pasal tha te lam chu an thlir ta thap mai thangbonga chuan nawa iti lo tap tur ti in ilui ron zuar ani mo tha takin min kalliam tir mai ni la chu ilui lo tur ti pain zafaran lo chuan an nui lui huka ralji ka ero chuan ngoi rengin thangbonga chu amel ngara mai thunga thok le khata thangbonga chuan ron bo thutin achem chu ralji ka ngong zona aron vai chuak popa achet po acherang kher mai ma se ralji ka sat fu tur chuan alo lamuang dewaniang bo ruaka avai tlang fur ringota ma se pasal thaton hriat nga to ani na hmang tangka in achem chu ale zongin aron vaile ngal fuwa a ralji ka pana lo bum kim man talo a om chu kak ta hlai mai a om ka katanga thisen ron luang chuak zai chu mel zau pa in adok chuak ve ngal puata thangbonga bul a thlen chuan veilama person zau pa in achem chuan vai chuak ve popa thangbonga ban bul chu a thler ve ngal hak mai thangbonga chuan nui sak pa in ibei tlak ve viu do ne
ti paina in siam rem ngala anin vele ta theu mai chu ta le ralzi ka chuna kut dinglam le veilam chu ain chok zatinan vai chuak ta tak mai chu thang bonga po atol ngal hon ta mai thang bonga tan rem chang siam renga tum to lo zuang zok chungina kut dinglam chu a phet thafua a thang bonga chuan lo mu manin achem chuan lo dang ve a ma se ralzi kan leya atum ruala akut veilam avai chuak le ro ain dang seng talo adul chu vun pui chat thot khopin a thler ta duai mai le ma se thang bonga chuan adul thler reng ngai sak lo chuan achem chu ron vai chuak ve pop maya ralzi ka chuan achema lo dang levin akut le lam chuan thang bonga om zona chuan achun phei pop maya chu zet zong thang bonga tan po lo dan man ani talo athin nu na ralzi ka chem bur ngur mai chu dom chotin ameng valta kol mai ralzi ka chuan achem apo phoi roi rual chuan akut le lam chu an vai chu ngal popa thang bonga lu chu a uai ngal nop mai chumi rual chi chuan silai ron puak thorin ralzi ka chu vir nokin atlu ngal thlor mai roki ma chuan lompa ti tuar pa in ralzi kalam chu apan phei ngal vata chuta pasal tharo khu ma chuan tu ma kha cha to su achele masa sa chu in thluak ka thlodara aron tivin thota roki ma chuan nang pasal thadep delutuk ti tuar pa in roku malama chuan atlan phei ta thut mai silai chu puak le dota roki ma chu eu ngal orin nunglama chuan pai ang thlorin atluta top mai chuta saizik in sum zo lo chuan ka fapa tiaron tlan phei an tum chu asaman lo tham ding chota ta khan om hle hlero ti pain tlangwal pakhat hian anor thuta nok mai chuti lai chuan leilung po aron lang tan ta pasal tharo khu ma chuan an mi man te chu phuar tir le vekin an pasal tha thang bonga lu chau honin phul moi lam chu apan puile ta an liam don chuan mit tuitla zoin sai ji kile zik pui chuan ralzi ka bok thar mai chu an mel zui tro ka phul moi ho hian ti sual an nei chu an pasal thadon toy ro khu man ralzi ka ta thian dun hi an thi nge thilo ti fia hlek lova thinga ya angai mi mai hi ni ralzi ka churon har hlolin abeka silai thoina tang chuan thi alo la chuak triama an hoi kuala abul lokaro ki malo let reng chu muin han pan nai mai an tuma ma se alu hailu tu ka wang chuan thule ngal nokin an mai mit ching wanga roki malama chuan atolina tol phei ta zoka roki ma bula vatlen chuan lompa tinan soi thin ma se roki ma chuan a chang hau lo amaran dek chu a muta hau lo mai azak nuaya amar chu an zong le a zoite te chuan alo la phu de chunin atha zong som khomin roki ma chu an kuaileta a om an hnuta chung dewa chuan ngen muluna alo kopor maya anung lama chuan tlangin thisena hlo hnem bok nen avar dang bai to ralzi ka chu muang changa thovin an in thing noka phul moi ho buk hluilam chu luhai chung chuan apan phei chata kil khatamau the tui lo om chu muin an khiat khol chu a har deuh huaina in ria roki malam chu pan lein roki man muya chuan tuitlem chu an farlut ngota liamen kol hi ralzi ka thiam lo zong takani tlat mai hi aboi thlak ber chu ni ma se akova atlatamiu sia athiam ang chuan roki ma chu boi somin phul moi ho ria buk hluya chuan a hnuk luta ram hmul dam doi a hriat ang te chu vai khomin a hliam te chu silfai sakin an tuam ve thlapa avan ne siamin achem pakhat zok phul moi hovin an lo khom mai chu a hmule hlau mai nia thlang her hreta chuan roki ma point akut churon ti cha trialin tui aron ti sapa rang takin ralzi ka chuan roki maka chuan tuian farlut zawa liam puitur chu voi khata tui an tulvak ngai lo an ti chu hreve karin farli farnga vel a far chuan adu tok taria
chutia tuitlem an lem ta ka chuan ron meng chuak dirin ralzi ka melan mu chu makati ti a mela chuna lang thei hialani anila taka roki makhan silai pu thor ruala ralzi ka avir zoka atlulai kha amuchiang maisi athinge tura angai to khania chuwanga athin rim lutuk chachuak thut kha ani rengani chunzom le zel tur